Chutichuan, kan zain Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. Chuvangin i insawisel tawh suh ang u. Tu pawhin mahni unau dalna emaw, tlukna emaw siam loh tum zawk rawh u. Rom bung 14, chang 12 leh chang 13. Mi tam tak Kristiante zingah ngei pawh an ngaihdan kan tawmpuite chungah chauh zahna kan lantir tur a ni tih ngaihdan nei an awm. Engmah hi thu dik lak atangin a hla thei tak tak lo. Tunlai khawvelah hian thil tam tak keimah ngei pawh hian ringtu ka nihna zawn atanga ka pawm hauh loh tam tak a awm. Mahse, an nungchang a dik lo a ni tih hre reng chung pawhin zahna kan la lantir tho. Engvangin? A hmasa berah chuan mimal tin hian kan nungchang, kan thil tih leh kan rilru put hmang chungchangah Pathian hmaah mawh kan la phur dawn a ni. Engtik nia emaw Pathianin ro a la rel ang a, mahni chanchin theuh kan la sawi ang. A pahnihnaah chuan Pathian ka ni lo, an ngaihdan ka tawmpui loh mite pawhin ka lakah mawhphurhna an nei lo, Pathian lakah mawhphurhna an nei zawk. Ringtu ni lote ringtu anga awm tura hrilh kual hi ka hna a ni lo. Bible chuan, Miin Pathian nena inzawmna nun an neih tak tak hma loh chuan Pathian duhzawng angin an che thei lo tih a sawi. Bible chuan heti hian a ti, Chutichuan kan zain Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. Chuvangin i insawisel tawh suh ang u. Tu pawhin mahni unau dalna emaw, tlukna emaw siam loh tum zawk rawh u. Rome bung 14 chang 12 leh 13 ah a lo sawi a ni. Midangte hnena thu dik sawi hi intehna a ni lo. Bible in thil dik lo a ti a, a sawi miin a lo ti a. A dik loh zia hriattir hi insawiselna a ni lo. Midang hnena thu dik sawina mai a ni. Thu dik hmanga mite vuak chat chat erawh kan chungnung zawk ni awm taka lantirna a ni a, inbukna tha lo a ni. Pawmpui theih miah loh mi ni lo chungin midangte i pawmpui lo thei. Tlang takin han sawi ila, mi chaltlai tak tak ka tawn thenkhat te chu Kristian thik thu chhe tak tak, midangte ngaihtuahna reng reng nei lo mite an ni. Thil dik zawk i hria a ni mai thei. Mahse midangte hnenah thu dik pawh ni se, hmangaihna nen i sawi loh chuan Bible sawi angin i ti lo tihna a ni. A harsat em em lai pawhin Isua'n midangte chungah zahna lantir tura min tih angin ke pen i tum tlat ang u. Hengte hi han ngaihtuah zui ila. A pakhatnaah chuan midangte sualna tarlang turin eng hun nge dik ber ang? A pahnihnaah chuan, engtin nge tawng tam lova ngaihthlak tam zawk hian mite zah kai tura a puih che? A pathumnaah chuan, mi an ngaihdan i tawngpui lo avanga a chunga i chet dan mawi lo avang khan ngaihdam i dil a tul em? tih leh vawiin hian engtin nge i tih ang? tih hi a ni. He thu hi Rick Warren ziah niin Mizo tawnga lettu hi Pu Mapuia fan ai a ni.